Zanina kan thusawi tur thupui hi ka lo sawi phawt ang a, a thupui tan chuanin sum tih a ni dawn ni, tawngkam awlsam chuanin pawisa tih a ni mai a, kan zavaia kan mamawh a nia bikin tleirawl deuh te phei kha chuan kan mamawh em em a he sermon hi uluk deuhin lo ngaithla ula ka sawi tawng khan a rei dawn lo a, Bible ah hianin sum pawisa chungchang hi vawi 140 vel a sawi ni an ti. Chutah chuanin Bible ina sum pawisa a sawina hi a langsar deuh deuh kan hriat ho hian ngaihtuah mai ta ula, a tlangpuiin a positive lampang ai mah chuan a negative lampang sum aiin chu chu thang thlan zawk tur, sum hi ngainat lutuk loh tur, chutiang chu a tam em em mai ni. Engvangin nge chu chu tam em em tih kha tun tumah hianin awmze nei deuhin Bible hian a lo sawi a, tun tumah hian chu chu sawi chhuah kan tum ang a. A hmasain Bible chang pahnih, Bible ina sum chungchang a sawina ka rawn chhiar dawn a, Timothea thawnkhat bungruk chang sawm a nia, chumi zawh thufing te ka chhiar leng a. Timothea thawnkhat bungruk chang sawm hi kan chhiar hmasa phawt ang a. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni si a. Chu chu thenkhat ten an awt a, rinna chu an kal bosan a, anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a, ti a ni. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni ti. Mizo society ah chuan zu hi kan puh deuh a, zu hi sual tinreng bul kan ti thla deuh rawk a thenkhat hianin. Amaherawhchu Bible in a ziah ah chuan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a lo ti a ni. Awmzia nei teh mai nia hei hian. A pahnihna kan chhiar leh ang e, Thufingte bung 22 chang khat. Thufingte bung 22 chang khatah chuan ti hian a inziak a, hei phei chu a common lutuk a ni. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni a, tangka leh rangkachak aiin duhsakna a ngainat awm ti a ni. Awle, kha lo pawh kha a tla chawpin chhiar tur a awm chuan kan chhiar leh zel thung a. Kan Pathian thu chhiar te kan thusawi tih fiah theih nan Lalpan mal min sawm chho pawh se. Awle, engvangin nge Bible hian heti taka sum chungchangah hian warning warning min pekna chhan kan tih chuan mihring nunah hian sum hi pawimawh em em mai a ni. Pathian tih lohah chuan sum hian thil a ti thei ber ang a tih khawp a nia mihring nunah hian. Naupang te te kan ni tang tawhin hausa leh hausa lo hi ngaihsan leh ngaihsan loah kan thlir pawp mai a ni. Keini tun thleng pawn a la ni tho, kei pawh kan la ni tho. Hausa chu ngaih kan ngaisang deuh nghal tawp a, hausa vak lo chu kan ngaisang lo nghal tawp. Ti mai teh ang. Tlang deuh a sawi chuan, awmzia chu mihring nunah hian sum hian thil a ti thei khawp mai a. Kar tluana kan hun hman hi han chhut neuh neuh ta ila, ni lenga kan hun hman hi 90% vel hi chu sum kan hai lohna kawnga kan thasen so vek a ni. Chu chu a dik a, tin lehkha zir lai pawh kan ni mai thei, engvang nge lehkha kan zir kan tih chuanin nakinah thiamna kha chu thu han ni se, kha thiamna kha eng atan nge la hman dawn kan tih chuan nakinah hlawh tha deuh te ka la nei veng a, sum ka la hai lut veng a, chhungkaw chawm nan tih ni vek a ni. Chuvang chuanin mihring nunah hianin a kan goal ber pakhat chu sum hi ni. Hei YouTube ka khawih tan tirh hianin ka pa hian a sawi thin a, a nui a nui thin a, khawlaiah an chhuak a, thenkhat chu buai em em a, bazar ah mutri ah te thil an phur a, sum lak nge sum lak loh khan goal ber a nia. Thenkhat ve erawh chu office ah te an kal a, thenkhat chu ramah te an kal a, an goal ber chu sum lak loh a nia. Kei chu nilengin chu khumah ka thu nileng thap thap zel a, sum lak loh dan hian ang lo hlawm teh e ti thin a, a dik khawp mai a. Kan hun hman dan hi chuan ang lo vek a mahse kan goal ber hi chu sum lak loh vek a ni. Awmzia chu sum hi kan goal ber a ni khawvel takah chuan. Helaiah hianin thalaite tana hriat tur a bikin pawl sarih, pawl riat ap, pawl nga te pawh a ni vek ang. Thil pakhat pawimawh deuh mai a awm. Mihring nunah hian hun bi hi a awm a, ngaihzawng neih hun te a awm a, nupui pasal neih hun te a awm a, thian kawm hun te a awm a, hun bi hi a awm a ni. Chumi hun bi chu kan bawh pelh hian kan nunah hian buaina a thleng deuh thin a. Amaherawhchu khang zawng zawng zinga kan bawh pelh a keimahni min nghawng nasa ber pakhat nia ka hriat chu sum thawh chhuah hun tawhah pawh sum thawh chhuah la nei loh hi mentally in min nghawng em em mai a ni. Hei thalai te khan uluk deuhin lo ngaithla ula a chhan chu tiang hi an awm zeuh zeuh a ni harsatna nei hi a chhan chu I lehkha zir zo tawh bawk si, zir tur ang ang zir tawh bawk si, sum thawh chhuah la nei bawk si lo tiang ho hi a rukin an buai thin. An inthlahrung a, an thian te sum thawk chhuak tawh an hmuh phei chuan a nuam lo em em mai ni. Mahse chu sum thawk chhuak awm ang kan la nih lem loh chuan kan la hrethiam chiah lo mai thei a. Chutah chuanin ngaihzawng neih hun tawh in la neih lo nih pawn sum thawh chhuah in neih chuanin chu til tukin in buai kher lo mai thei ni. Tin, nupui pasal neih hun tawhah pawh. In lo la nei lo pawh ni mai thei, mahse sum mahni tawka intodelhna tur thawhchhuah kan neih chuanin kan tlei viau zel. Nupui pasal neihna chang hre lo te pawn awm thin hi a chhan chu enga tinge kan nih chuan a intodelh tihna a ni. Tin, sawi tawng khan thian kawmna chang hre vak lem lo tlem a, mi ze danglam deuh kan lo nih pawn mahni kan lo intodelh a, sum leh pai kan thawhchhuah theih chuan keimahni hi min vawng ve lutuk a ni. Hmeichhe pakhat, aw hmeichhe pakhat an ti la, mipa nge hmeichhia ka sawi lo ang ka ti tak nangin rilru mang ang deuhin buaina deuh a nei a ni. Enga tinge buai kan tih chuanin a kum a upa ve tawh a, kum upa ti lem ah a lehkha zir tur ang ang a zir zo tawh a, mahse hna la nei lo a, chu a inthlahrung tlat mai a ni chhungte hnenah a chhungte lakah a inthlahrung a ni. A chhungte khan chutiangin hna zawng vang tih pawh ni chuang lo mahse a zir tur ang a zir zo tawh a, hna la nei bawk si lo kha hrehawm a ti lutuk a, inhlawhna tur ka duh em min lo zawmpui teh a te te ai ka hre vak bik hleinem ka tia, a awmzia chu ah ngaih bialpa tha deuh te chu nei tho, an chhungkua pawh an pangngai tho mahse amah khan a chhungte hriat pui miah lo khan a kum a ngaihtuah a sum lak luh hun ni tawhin a inhre ve thawh chhuah la nei bawk si lo a, hrehawm a ti a ni. Chu chuan amah khanin harsatna tam tak a siam a ni. Chuvang chuan thalaite an bikin kan fuih thei ang. Sum thawh chhuah hunah chuanin sum thawh chhuah, sum thawk chhuak thei turin tun atangin thluak nei a ngai, thluak hman a ngai. Kan lehkha zirna zawnah hna kan hmu nghal lo pawh a ni maithei. Lehkha zirna atanga hna hmuh kha chu kan goal ber no ni tho mahse khami hma pawh khan kan kum ngaihtuah sum thawk chhuak rual kan nih tawh chuan engtin nge ka thawh chhuah ve ang aw tih in ngaihtuah sum in thawh chhuah thiam chuanin ih nangmahni nunah khan confidence an tia mahni in rin tawkna automatic in a lo siam ve tawp mai ni. Chuti ni lova sum thawk chhuak rual ni ve tawh si, sum thawh chhuah engmah kan la nei bawk si loh chuan keimahni kan dik lo te pawh a ni thei a, chuvang chuan tun atang hian ngaihtuahna siam a pawimawh a ni. Chu chu a ni. A tul chuanin auto rickshaw te pawh khalh lawp lawp mai tur awm tawp ai chuan a tha zawk. Chu chu kan thluak kan ngaihtuahna ti a hrisel in a hrisel hrisel lo a ni tih kha kan sawi pakai teh duah a ni chu sumina mihring nun a khawih danglam nasa zia chu chu ka rawn sawi na a ni chu ber mai a. Chuvang chuanin chuta tang ringawt pawh chuan mihring nunah hian sum a pawimawh zia in hriatthiam theih ka ring. Chuan nichina Bible chang pakhat ka chhiar zawk kha kan thlur bing ang. Thufingte bung hnih chang eh thufingte bung 22 chang khat kha. Thufingte bung 22 chang khatah chuan sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni. A rawn ti ta chat mai ni. Sum pawimawh zia ka rawn sawi zo chiah a, chu chu Bible hian Pathian hian a hrechiang em em mai a, chuvang chuanin Sum ngawt kan um ang tih kha a hlau ta em em mai a ni. Chuvang chuan sum tam tak aiin eng nge thlan zawk tur kan tih chuan hming that, hming that hi thlan zawk tur. Tangka leh rangka chak aiin duhsakna a tha zawk a ti bawk. Chumi awm, hemi awmzia hi ah kan chhiar liam a kan hre vak lo ni maithei amaherawh chu mahni deuh khanin hmeichhe pakhat testimony ka ngaithla a, chuta tang chuan hemi Bible chang awmzia nei zia ka hrethiam a ni. Ka hriatthiam pha a ni. Chu chu zanin ah hian kan sek dawn han han sawi kan sawi chhuak ang a. Amah chu ah hnam dang nula a nia ih nula pawh a ni tawh lo upa ve deuh tawh a. Eng nge tih thin kan tih chuanin kan hriatthiam thei dan turin puitling film chang thin a ni maw? Porn video, porn star a ni. Amah chu a hming chu kan sawi lo ang a. A testimony sawina hi ka en fuh a video ah hian. Chutah chuanin kum sarih chhung. Kha a eizawnna ah khan a inhmang a ni. Kum sarih chhung puitling film a chang a nih chu a rei ve ve vawn khawp mai, hausak pawh hausa viau. Chuanin a into delh tak hnu khanin ah khatiang industry a lut loh khan amahin a ding ve a, hei tunlai chuan ih social media te pawh ih man chawiin an va subscribe a zanah tikhan anmahniin an duhzawng kha video khan ti chhuak a, khatiang te khan a in awm chho a, a into delh tawh lutuk a ni. Mahse testimony a sawina ah chuanin a tan tirh kha chuanin Ka goal ber chu sum kha a ni ti. Pawisa ka neih chuan pawisa ka thawh chhuah chuanin a tha ni mai lawm. Thenkhat chuanin office ah sum an thawk chhuak a, thenkhat bazar ah sum an thawk chhuak a, kei chu ka taksa hmangin sum ka thawk chhuak a ni ve mai a, pawina engmah ka hre lo a ti a. Chuanin a hausak khawp mai a, a hausak tak hnu sum a neih tan tak hnuah khan amah buaina awm pakhat a rawn awm ta a ni. Chu chu enge kan tih chuanin a nun nawm loh tanna chu mi reng reng hianin mikhaw lo hmuh hian min hmu vek a, hei hi A ṭan tur chuan eng atan mah ka ngai lo a, pawisa ka nei tho a, ka nuam hei keimahin ka hlim tawk a, mahse a rei telh telh a, mi ka hmuh piangin mi khaw lo hmuh a min hmuh vek, min hmu vek a ni tih ka hriat khanin keimah khanin hrehawm tihna ka nei ṭan a ti. A ṭan tur chuan pawisa a nei a lungawi a, mahse a rei telh telh a, pawisa kha a lungawipui thei ta chiah lo a, chuvang chuanin amah kawm ngei deuh tu entirnan phone in an lo bia miin ah thian ang an lo kawm viau maw tih pawh khan amah remchang lak tum maw hman remchan tum eng emaw hman tangkai tum khatiang khan ni zel a ni. Chuvang chuan amah. mi pangngai taka hmutu ang kha an awm lo ni khan a hria, an hmuh dan kha a dik lo vek ni khan a hria chu chuanin a nun kha a ti ruak tan a ni. Enge niang hreawm a ti tan a, mi tumah ring lem lova thian pawh kawm duh lem lo a ni. Chutah chuanin chutiang dinhmun a rawn awm chuan engah nge luh kan tih chuan drugs a lut ta chiah ta a ni. A chhan chu drugs an tih loh chuan an harh fim kuak a, thil an ngaihtuah vang vang a. Kha khanin an nun kha ti buai a, harh fim a awm khan peih lo a, chuai chuan harh fim lo ila, rui deuh chhai ila a nuam zawk an tia drugs an lut a. Chutah chuan a testimony sawihnah chuanin hetiang lampang ka ka thawhna angah hianin mi za vel hmel hriat ka nei ti. Mi za zingah chuan mi pahnih tih loh chuanin drugs an ti vek a ti. Ka hriat chian ho ah chuan mi pahnih chuan drugs an ti ve lo a, tih loh a mi za chuangah chuanin mi pahnih tih loh chuan drugs an ti vek. Eng an tih chhan kan tih chuan a inang deuh vek, an harh fim peih lo. Harhfim chuanin an ngaihtuah vang vang a, mi hian min en dan hi dik lo riau in kan hria, kha kha kan hmachhawn peih lo an ti. Chuanin chutiang chuan a awm chho zel a, drugs an luh chuanin tikhan an lut thuk telh telh a, an nun khan mu leh mal a nei vak lo a, zan kan mu te hi zing kan tho te hi kan zun te kan lo cheh phung a, tiang khanin maw kan nun kha a tawp lutuk a ni a ti. Chuanin khatia awm awm tak hnu khan a nunah khanin ih khatia awm khan nin tak avangin Pathian lampang kha a rawn awm ve ta. Pathian hi chu ka hria awm tih ka hria mahse Isua nge nia Buddha nge Allah nge hei Pathian ho Pathian chi dang dang awm hi a eng ber hi nge Pathian dik tak hi ka hre lem lo va. Zan khat chu ka tawngtai a, tun henah nge tawngtai tawh pawh ka hre chiang lo va, ka hre chuang lo va. Isua nge tu nge pawh ka hre chuang lo, a tu emaw ber hianin i awm tak tak a nih chuanin tuna ka nun ka awm dan atang hianin min min lo khai chhuak teh, tlan chhuah ka duh ni, ka awm dan hi hre awm em mai tiang lo deuh hian awm ka duh tih khan ka tawngtai a ti ta a ni. Chuanin a tawi zawngin sawi ta ila, ni khat chu Isua an tih hianin ka nunah thu a rawn sawi niin ka hria. Chutah a thu rawn sawi chu eng nge kan tih chuan tunai eizawnna kha bansan la, A tharin nun bul tan tha rawh tih kha a rawn awm a ni. Mahse tuna ka eizawnna ka bansan chuan thiam thil dang ka nei si lo va, engtin nge sum ka lak lo tak ang maw? Awmzia chu kha mipat hmeichhiatna lampang ang kha kalsan vek maw tih kha aw ang deuh khan ka thinlung a rawn sawi a. Amaherawh chu kalsan ta ila sum leh pai engmah income mumal ka nei dawn lo va, a hrehawm dawn lutuk a. Mahse tuna ka awm dan pawh hi a nuam chuang si lo a, chuvang chuanin ih. Kan ring zawk teh ang, Isua an tih hi a lo dik tak mialin tiin risk ka la ta. Vawi leh khatah ka bansan nghal ta vek a ti. Khatiang anga min kungkaihtute zawng zawng pawh ka phone a, ka ti dawn tawh lo, ka bansan tawh dawn, ka sim tawh dawn ka tia. Ka bansan nghal ta vek a tia. Chuanin ih inhlawhna zawng kual ta a awmna hmun pawh thlak a thingtlangah te tikhanin a insawn a, a pem sawn a, chuanin mi dawrah te inhlawh thin a. Chutah chuan a hlawh tlem khawp mai, an hnathawh tanna chu a sawi dan chuanin darkar khatah dollar sawm chauh ka hlawh a tia, a hma hlawh pangaiah chuan darkar khatah dollar zanga vel a hlawh a, a inthau zia chu ngaihtuah ta ila, darkar khata dollar zanga vel hlawh thin khan invawi leh khatah darkar khatah dollar sawm hlawhin a nuna thlak thut a nih chu. A ṭan tur chuan hrehawm ka ti lutuk a ti. A hrehawm a chhan chu ka khawsak dan zawng zawng kha thlak danglam vek a lo ngai a. Mahse a rei telh telh a ka hriat chhuah tak a chu ka nunah danglamna a lo awm a, biakinah te ka inkhawm ve ṭhin a ti khan ka ti a. A rei telh telh a ka hlim ta telh telh mai a ni ti mak khawp mai. Ka hlim ta telh telh mai a, a hlimna chhan a sawi pawh biakinah ka han kal a miin min lo chi bei a, ehe i lo i lo inkhawm maw an tia, kar leh lo inkhawm leh rawh aw te an lo ti a, thenkhat chu an inah te an lo leng a tikhan thian tha tak tak amah duhsaktu maw khatiang kha a tawng chho tan a nih chu. Biakina ka inkhawm khanin tha deuha min betu khan keimah atangin beisei let engmah an nei lo tih ka hria tia, keimah atangin beisei let engmah nei lo a tia tha deuha min lo betu ka hmuh khanin kha khan ka nun a ti hlim ta tlat mai a tia. Pawisa chu ka nei tam lo a ni maithei mahse mi pangai anga mina min han hmu ni tih ka hriat khanin nuam ka ti ta. Chuvang chuanin a sawi dan phei chuan kum li kum nga vel ang mi ni tha leh niin ka inhria a ti. Tunah naupang kum li kum nga chu sweet te chocolate te han peih an hlim em em mai an lawm em em mai a, puitling tan chuan a ho e kan ti maithei a, khatiang deuh kha ka ni a ti. Thil ho te te ah khanin ka hlim tlat mai a, nuam ka ti ta tlat mai a, chuta tang chuanin ka nun danah kha pawisa chu ka nei lo ni maithei a mahse nuam ka ti ta zawk a tia. Chuan a thlemna tawh san ber pakhat a sawi chu phone call ka dawng a tia kum sawm vel a chawlhsan tak hnu khan ah khatiang lampang a ti thin tu khan lo let leh la chutiang khatiang a tia engmaw ka let thei tawh lo tuna ka awm dan hi nuam ka ti zawk a tia. Chuan ah hetiang a video anga chan pawh ngai lo khawi hmunah nge mawni kan zin anga kan kal anga chuanin thla kan lang a thlalak chauh saruak thlalak maw amah ka chu saruak thlalak kha kum sawm hnuah khanin eng ang nge taksa la awm tih kha mi khan an hre chak nasa sia thla chauh kan lang a chuan dollar nuai hnih si nga vel kan pe ang che an tia ka in chutah chuanin ka inngaihtuah buai lo a ti. A chhan chu ka taksa hi sum a lei thei ni tawh lo a ti a. A chhan chu sum ka neih lai khanin ka zawn hlimna kha ka nei chuang lo va, chuvang chuan hlim leh hlim loh hi sum ngah leh ngah lo lo ni lo ni hi ti ka chian tawh em avangin dollar nuai hnih si nga min lo offer lai khanin ka inngaihtuah buai miah lo a, e ka ti dawn tawh lo, tiang lampang hi chu ka ti thei tawh lo ka ti hmak e a ti a ni. A ngaihsan awm reuh khawp mai a chu nu chu. Amaherawh chu buaithlak deuh chu amah pawn a sawi a, kan nun kan nun ti hian testimony te kan sawi a kan tia kan han ti viau nangin mi hmaah kan han sawi a, kan testimony atanga mi ina pian thar ai mah chuan ehe khi nu khu maw khawi tu kha nge maw nih len te kan video hlui te min hai sak thin a te chu chu buaithlak khawp mai a, a chhan chu makeup an hmang nasa an hmel pangngai kha chu dang vek tawh a, interview ah te kha chuan an hmel hi a dang vek a, he lai film an chan thin lai kha chuan an makeup nasa ve bawk a. Khatiang vel ni vang khan awmzia chu chu nu tang chuanin thufing te bung 22 chang khatah khanin sum tam tak aiin hming tha te then zawk tur tih kha a lo dik khawp mai. Ka nu khan sum a ngah khawp mai a mahse sum a ngah lai khan a hming tha vak lem lo. Miin an hmuh dan kha mi lep chiah angin an hmu vek. Kha kha hrehawm a tih na bul tan na a ni. Tin, chu lo leh hrehawm a tih em em na chu duhsaktu leh thian tha tak tak nei lo leh inhriat khan hrehawm a ti. Sum neih loh tur tihna a ni lo a, sum kan neih bawk a, thian tha kan neih bawk chuan nawm dan tur chu ngaihtuah ta ula. Chuvang chuanin a pawimawh hmasa chuan hlimna thlentu hi chu hemi induhsakna te, inhmangaihtawnna te, tin hming thatna te maw tiang te hi hlimna tak tak zawk chu lo ni. Chuvang chuanin. Sum hi eh ten an sawi thin a, sum hi hlimna a ni lo a, hlim tawh sa te tan chuanin hlim leh zualna a ni an ti. Sum kha kan sawi chhia ni miah lo nia, sum hi hlimna chu ni miah lo mah chu mi hlim tawh sa, mi hlim tawh sa chuan sum hian a ai hlim leh zualna a thlen thei thung. Chulai te chu kan hriat angai a ni. Awle, thuhriltu bung khat chang hnih kan chhiar leh lawk ang a, engmah lo mai mai, thil zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni tih Lal Solomona chuan. An pastor pakhat chuan a sawi a, fiamthu ti takin, Lal Solomon-a hianin engkim hi a neih vek tawh hnuah engmah lo mai ti chauh a fek lo em mai. Kan neih hma te chuan keini pawh kan awt vek alawm, neih tawh hnu chuanin keini pawh neih tawh hnu te chuan thil hi kan duh tawh chuang hleinem. Chuvang chuan Lal Solomon-a hi fek lo a ti a. Maka chu helaiah hian thil hi nei ve ila chuan kan hlimpui ang chu aw kan tih hi. Thil pakhat hian sawi em em a, hei compensation lak uar chhoh tak tak lai hian compensation lak hi chak awm ve khawp mai a, a chhan chu engemaw ruahmanna hmachhawp te neih phei chuan aw compensation han la ve ila chuan bul han tan ila kan kang awk ang mawle, hma kan sawm zawk ang mawle tih ngaihdan hi ka nei nasa thei khawp mai a. Chuan engemaw lai khanin khaw pakhatah kan zin a, compensation la nasa deuh khuah ka khawm hming chu sawi lo mai ila, chutah chuanin Kan thlenin pa nen ka han titi tak tak mai chu ka ngaihtuahna ka thlak ta hlauh min hlauh a ni. Kha mite khua kha kawng an laihna hemi hei sorkar ina kawng an laihna khua a pal tlang kha nia an khua pawh changkang lutuk khami kawngkam kha chu concrete building lian pui pui a ni phei vek a ni thingtlang in a ti lo khanin an in leh lo pawh changkang chuanin an thlenin pa nen kan han titi alawm mawle. A compensation khan lo nasa khawp mai a, a la tam ber han nuai 300 a la kai a tia, chuan nuai 200 te nuai 100 te nuai 20 30 la ho kha chu sawi pawn sawi tha duh lo veng chu kan la tlem lutuk an ti a ni. Chutiang khawp chuan an la nasa. E sawrkar hna kan thawk a kum 60 chuang ka pension a, kan pension hlawhin building kan sa ve a, theih tawkin kan sa zo kan lawm ve em em a, kan sa zo tanga thla thum hnuah kan thenawm pa in compensation a la keini ai sangin a rawn sa a tia ka ka lungawi lo khawp mai a te ka lawm thei tawp lo a tia kan kan building thar kha thla thum vel chiah khan hlim deuhin ka luah a ti thla thum hnu kha chuan kan thenawm pa khan keimahni ai sang fe khan keini ai thusak hniam si kha compensation a lak vang khan a rawn ti ta mai a, a thei ka hlim thei thlawt lo a, amah erawh chu ani pawh khan a sawi a, kum nga vel an ral chiah mai chu a result ah kha a rawn sawi ta a ni, hei compensation la chhung te kan nei em ber hreh lo va, ih amah erawh chu kan sawi a, a vai chu ni vek lo va, kan tih tih kan tih tih a, tu tu nge la tu nge la tam deuh a kan kohhran zingah te tu nge la kan han sawi kan han sawi a, tih a tlangpuiin za za chu ni hauh lo va, compensation la ho la huk huk ho a kha kum nga vel a kal chuanin chhui theih hianin an chhiat pui vek mai a ni. Mak deuh mai chu vei leh khatah sum an la thut ta, sum hlawhna kan sawi rawk ang e. Hei chhungkaw pakhat chuanin chu nuai 200 bawr vel an la, nuai 100 vel an la ti, nuai 100 vel chu tam ve deuh a nia, an in kha chhawng engemaw zatin an sa nghal a. Motor pawh nuai 20 man chuang khan lei nghal pawp a, an fate two wheeler an duh zawng an lei sak nghal bawk a, kum khat chhung chuan an hmang zo titih mai. Mahse nun chu nuam khawp mai, chuan a rei zel a, an fate kha sikul an kal tha peih lo a, chuan chu pawisa an nei teuh tih khan hriat avangin lehkha pawh an zawk tha peih lo a, Sunday tlaiah te an leng kual a tih khan a motor thar ten. Chuanin an fapa chu an motor thar leh chuan accident palh hlauh mai a ti thi ta hlauh mai a, an chan a, tiang te chu an nia. Tin chhungkaw dang leh sawi ka nuih ti za deuh chu an account a pawisa kan lut chiah kha an nu ber kha van duai thak tak khan a thi hlauh mai a, an nu thlan mual an phum nghal phum e phum lo ve tih pawh an ngaihtuah thei lo, a tuk atangin court ah an inkhing suau suau mai a ni intir fate ho kha maw a chhan chu a nu an an nu account a pawisa lut kha tu ta tur nge tih kha lo sem hman bik si lo a, lo thi deuh thut bawk sia court ah a inkhing a e khai eng ngun eng emaw chen chu court khan an case kha pawh fan a pawh fan sak a pawisa kha tikhan ah an block sak a ti mai tiang tu ta tur nge tih sem la sem lo khan eng emaw chen kha tikhan an unau a inti buai a ti chutiang te chu an awm a a sawi teuh mai a sawi den den a rei tawk an ti tia chu eina chang pawh ka hre lo a a sawi den den a tawp a tawp ah chuanin ka ngaih ka thinlung a hmin ta chu em a awm lo a nih chu tih kha ka ngaihtuah na chuan a lo awm ta. An sual vang pawh ni chuang lo a, a sawi tha ka ti deuh chu ih anmahni khan sual pawh ni chuang lo, an van nei ve lutuk a ni, pawisa nuai za chuang chuang an la. An nu leh pa te kha chuanin an that pui, mahse an fa te khan an zo lo zel, buaithlak lutuk a ni. Chu chu a pui em em mai a, chuvang chuanin a han sawi deuh deuh a, chu mite chu rawn inkhawm ngai tawh lo tih te, chu mite chu chumi chu thi tawh tih te, chu mi chu chutiang chuan an awm tih te kha a chhui theih deuh khan a awm a sawi zen zen mai a. A hnuah chuanin kum thum tunah hei kum nga vel an ral tak hnu chuanin ka thenawm pa te pawh ka ip tawh lo, ka insak hi nuam ka lo ti leh ta viau mai tih kha a sawi a, testimony kha sawi hluah a ni. A dik kha ka ti khawp mai a, keimah ber ber bawka min hmin a, pawisa neih thut ka chakna zawng zawng pawh kha bo vek a ni. A chhan chu tunah hian pawisa hi nei thut ta ila kei chuan ka thapui mai thei, mahse ka chhungte zinga tuemaw tal chuan a chhiatpui ngei ngei ang. A chhan chu sum hian thil a ti thei riau kan tih kha. Chinah sumin a mihring a thil a tih theih zia, depression te pawh thlen tir thei a, an taksa zawng zawng pawh a hralh tir thei, tual pawh thah tir thei, thil a ti thei lutuk. Chuvang chuan sum kan neih thut hian keini chu kan hma kan sawn uak uak a ni mai thei a, kan thenawm pa ni lo pawn, ka chhungte ni lo pawn, ka fapa, ka fanu, ka nu leh pa tunmaw tal hian an chhiatpui ngei ngei zel a nih te a sawi dik ka ti khawp mai. Chuvang chuanin ah thil tih thut e sum kum hrim a ha ka sawi sel a ni lo nia, thil pakhat kan sawi leng a, hei Pathian design hi hi a thu a thupui tawpna tur ni ta se, Pathian thil design dan hi in lo ngaihtuah ngai em ka hre lo a, chhut chhut ta la Pathian hian thil ni thut a hi a thil design dan a lo ni lo a, Thenzawl ah chuanin ram chhe te kan nei a, eng emaw hei han chei mawi te kan duh a, forget me not tih te eng eng emaw nikum lampang khan nikum tung ang hun vel khan kan phun a, thlai eng emaw kan phun a, chuanin kan mitthla dan chuanin aw ten a rawn thang chhung a, mawi tawkin kan chep ang a, mawi tawkin an awm ang a kan ti a, a cham a va thleng a kan ven a, a lei lo tha vak bawk si lo lung ang ang reng sia. A lian pawl pawha khup chen vel lek khan alo la tawi a, lungawi thlak loh khawp mai a, a chhan chu kum khat a kal ve tawh a, mihring chen dawn dawnin lo awm se han chep mawi lam mawi dawn tehlul nen kan ti a, mahse awmzia ka sawi awmzia zawk chu thil hi a thang thut thut thei lo a ni, kan thei hai phun tih te kan thing phun tih te pawh mihring chen deuh te pawh lo awm ve a mahse hei a la mawi tham lo. Ngaihtuah tau la, kum hnih, kum thum, kum li, kum nga te hi a ngai ni. Mawi tur chuan kan thingphun te, khang kan thil phun zawng zawng kha mawi tak a awm a, e lai chu mawi hle mai ti tur chuan kum nga vel hi chu a ral chu ngai reng reng a ni ka ti a. Tin, mihring te pawh hi nia naute an rawn piang a, sikul kal tur chuan kum li, kum nga ral phawt a ngai. Vawi leh khatah an thang thut thei thut lo ni. Chu chu Pathian thil design dan a ni. Chuvang chuanin Pathian thil design dan hi a muang deuh ruih mai a, chumi opposite chiah thil a kal hianin kan zo lo tlangpui a ni. Eh, hei sawi tuang khan ei rukna vang ni lem lo, van neihna vang te pawh hian sum te pawh hi, sum kha kan tuk topic bik a ni vang ka lut lem a, van neihna vang te pawhin sum te pawh hi a hmuh hut theih, van neih riau vang te hian, tin thawhrimna atang pawh hian a neih huk theih tho sum hi. Thawk chiam ila, van neih phei chuanin vawi leh khatah Thahnih khat chhungin sum lak lohna tha tawk hriat fuh palh phei chuan kan nei huk thei. Chu chu nge nen kut tling lo pawh ni chuang lo, kut tling vek chu ni tho. Mahse ka sawi tawh ang khanin chhiatpui tun awm thin khatiang kha. Chu chu hmuh fuh hi lo ngai khawp mai a kan ti ange. Hei zirlai an tam vak lo a, zirlai chu tam chu ka sawi ang ka ti nia. Exam dawna bei chiam thin ho pawh in thleng sang ngai vak lo lo chhuk mau la. Kei pawh hi exam dawna bei chiam thin thin ka nia. Mahse exam dawna bei chiam lovin nitin a kan zir vawiin a thiam thiam bek bek zel a ngaih em em a chu. Class 11 ka nih atang khanin science kan la a, science chu lo tam khawp mai exam dawna thiam vek theih chen a lo ni lo a. Nitin a kan zir kha thiam ngei ngei a ngai. Chuan exam dawnah pawh kan zir chiam teh chuang lo tikhanin a pass chho ve thei mai a ni. Khatianga kan tih khanin khitah thlen theih. Mahse exam dawna beih chiang chu Pathian. design dan kha ni lo, vawi leh khat a tih thut a kha a thlen san thei loh. Khatiang a thiam deuh deuh pakhatna ni zat zat ho pawh kha tawng muai lo ni lo se, exam dawn a ti chiam a, pakhatna ni zat zat ho kha tunah han inkawm khawmin han inhmuh khawm ta ila, thenkhat chu keimahni aia hniam zawk te an lo ni ve a ni thuin inah. Chuvang chuanin taihmak hi lo lo pawimawh khawp mai a tih vek vek hi Pathian thil design dan a lo nia. Chuvang chuanin ih thalai te bikin hei nu leh pa chu chu lak lohna an nei vek tawh a, eizawnna te an nei vek tawh a, mahni eizawnna la nei ve lem lo tana pawimawh ka tih em em chu kan sum lak loh dan kha thianghlim a ni emaw a dik pawh ni se hlawk thut ang chi hi tih loh a tha a ni, tih loh a him ber ang. Lar thut te pawh hi ngaihtuah tau la, lar thut hi sum thianghlim lo ni miah lo. Aaa mi pakhat en chuan van neih thlak deuhin tunlai chuan social media viral vek vek awrh la, engemaw talent tha deuh i lo nei a, zan khat thil thuah lo lar thut a, a thla hnih thla thum chhungin sum engtin tin mawi i la lut huk a, a tha khawp mai tha chu, mahse heng ho hian engtin tin maw an chhiat pui zel. Chutiang ni lo a heta tanga lehkha lo zir tang tang, lehkha an zirna atanga hna tha deuh hmu chho ta te, tin hna lo thawk tang tang a chuan lo hlawhtling chho ta te, hetiang ho hian tlo nge nge thin a ni. Tiang hian tlo berah an nun a hlim ber thin bawk a. Tun AY khanin a inpuang a, i social media velah a chet chhiat chungchang kha kei pawh chet chhiat ka nei ve tawh tho a, chu chu tang chuan kei pawh hi vawi lehkhat a thil hlawk hut hut hi bawh loh tur a nih hi tih ka thinlung a hmin phah hlauh a ni. Hei thalai ah enge niang thil kha thiam rual kan awm chho a, tunlai phei chuan offer a tam em em mai tun thleng hian a la tam a ni. Chiang chu ti zat chu rawn invest la, chiang chu ti zat chuan a pung leh ang tih hi tam em em mai a, invest tur kan lo neih phei chuanin kan va invest deuh a, thla khat hnuah a let deuh tho a rawn pung a pung nena kan lak phei chuan em ber hi a lo at theih khawp mai a. Mahse khatianga vawi leh khata sum pung thut thut reng reng hi tlansan tur hi ni tawp mai ni. Chu chu a theih chin chinah chuan inzirtir hi tha ka ti khawp mai. A chhan chu a tawp a tawpah hian kan che chhe nge nge. Lo che chhe lo pawh ni ila tui emaw takin an tuar nge nge kan chhungkua zing a ni a mi ni emaw tunah hian an tuar zel a ni. Chu chu ah kan sual vang pawh ni chuang lo engvang nge kan tih chuanin Bible ah hian warning tam tak a lo min lo pe tawh a ni. Hebrai bung 13 changa ah chuanin in rilru put zia chu tangka ngainatna tel lo ni rawh se a ti. Sum hi kan duh vek zep thuam lo, mahse ngaina hi chu kan pain awm ve leh a ni. Sum kan ngainat lutuk chuan sum chu kan nei teuh ang, mahse hlimna hi chu a dang daih a ni. In thil nei chhun chungah te chuan lungawi rawh u a ti. Amah ngeiin engtikah mah ka thlah tham tawp lovang che a, kal pawh ka kalsan tawp lovang che a ti si a. Suma inghah hi awl khawp mai a, chuvang chuanin Pathiana inghah zir hi a pawi a tul zawk a ni tih kha a ni. Kohhranah pawh ni tho, sumina thil a tih theih viau hi chuanin I nunah khan sumin thil a tih theih viau chuanin i nunah kha sumin a control tihna, nangmah kha i ni lo tihna. Hei pulpit a sawi chi chu ni em ka hre lo a, hmeichhe tleirawl te te an awm chho dawn a, pathfinder camp te kan nei dawn a kan sawi dawn em ka hre lo a, hmeichhia tleirawl te te tunlaiah hetia mi mi zawng zawng hmuh tur ni lem lo kan khuh mawi thin, tute emaw va thawn zeuh a chiang sang hnih khat hlawh mai theih hi tam tawh khawp mai tunlai chuan. Kan insawi hmuh chu ni em lo tur a ngai la, in rawn dai kha dawn tho bawk a. Vawi hnih khat ti zeuh tawh ho hian sim thei lo reng reng, a mak tawh chhan chu awlsam lutuk a, a zo ve thei si, tute emaw tih dan takah a zo ve thei si lo a, in taksa khawi lai emaw kha thla la zeuh ula, tu emaw va thawn ila chiang sang hnih rawn thawn emaw chiang sang thum te pawh rawn thawn zeuh ta se, a zo thei tawh si lo a, pawisa mamawh hunah an la leh mai a thla ti khan tiang vawi hnih khat ti dawk lak ho hi an sim hlei thei lo a. Tunlaiah chuan mi hi an sual vek tawh lem lo a, chutiangin an tih darhsak lem lo a, tin misual tawngfu palh tih darhsak ta te tam tak an awm bawk a. Thenkhat chu an mi rin zawng tak te an ni ve a, ah an rinawm bawk a, an tih darhsak lem lo a, an delete sak leh hmak hmak a, tikhanin pocket money neih nan tak an hmang thin a ni thenkhat chu. Thenkhat tan tunlaiah ba hausa tak tak, tlangval pawh ni se hausa tak tak ih cheng sang hnih khat a buai lem lo, in lo tam tawh sia. Tleirawl a nula chho it ek tan chuan chiang sang hnih khat te chu tam deuh mai nia, thla khat pocket money zam te lo nia. Khatiang lo tih zeuh te pawi a pawi em em mai ni. Khatiang a kan tih tawh chuan kan taksa kha sumin a a thunun zawk tihna a ni a. Khatiang mihring kan nih chuanin a hlim thei lo. Chu chu ni kohhran ah pawh sawi duh chak awm a, amaherawhchu kan sawi rei tawh avangin kohhran he puitling vek kan nia kan ngaihruat thiam vek ngam. Kohhran pawh nia pawl pawh ni vek tho. Sumin min control tawh chuanin thil hi tih hlei thei loh. Sumin control ka tih awmzia chu ah kha mihringa kha a sum ngah leh ngah lo, a sum thawh tam leh tam loh tih te. Khatiang kha tehfunga tehfung kan hmang kher lo mai thei a, mahse kha langsar nalh tawh chuanin kha pawl kha emaw kha kohhran kha emaw a hlim thei lo. Tin mihringah pawh ni tho, kha nula kha sum a hmuhna tur a ka ti a tih zeuh zeuh sum in a control tawh chuan an nun hi ruak ngei ngei mai a ni. Nichin ang kan sawi tawh hmeichhe pakhat testimony a taksa hmanga sum la lut hnem lutuk tak mai a tawpna chu Isua hnenah tho a ni. Isua hnena kal tho a ngai. Chuvang chuanin zanina kan thu khaikhawmnaah chuanin Bible-in sum chungchang a fimkhur turin vawi tam tak uar a ni min pe a chhiar vek sen pawh a ni lo a, hei hi chhiar liam puat lovin kan nunah hianin eng nge niang i la lut ila vawi leh khata sum hlawk huk te a dik tho lawm tih hi ni miah lo nia, a dik leh dik lo lampang a ni lo, a dik leh dik a dik ang dik tak taka sum lak lohna pawm tho vawi leh khata lar thut te hi chak duh eng nge niang chance awm mahse duh miah lo tur a ni. Tunlai movie insiam ten tih vawng ah ka tui khawp nge sawi theuh a chak awm a keimah mobile pawh ka luh chilh ve mek tho a. Keimahni min ti chhe tu hi ni thei vawi leh khat a hlawk huk reng reng ei chu kalsan tur a ni tawp mai kan inchhir lo ang. Tikha zanina ka thusawi theih tawk chu ni ta se Lalpan kan za tama min sawmsak rawh se.